Kum 2001 August ni kua zing lam dar hnih leh minute 40 vel khan novelist Michael Peterson-a chuan mang ang takin 911 a call a. An inchhunga an step tawpah chuan an nu Kathleen-i chu thi chhawngin a leh reng thu a hrilh a ni. Thuneituten a hmun an va thlen hian Kathleen-i hi a lo thi fel tawh a. Autopsy atanga a lan dan chuan step atanga a tlak hnu darkar hnih velah thisen chhuah hnem lutuk avangin a boral ta a nih an ring a ni. A tukhum lamah hian hliamna tak tak a awm avangin thuneitu pakhat phei chuan a tlakna avanga thi ni lovin sawisakna avanga thi a nih zawk a rin hial thu a sawi a. Kathleen-i thisen atanga a lan danin a tlak lai hian zu a rui a ni tih an hre thei bawk. Hetianga thil a kal tak nuaiah chuan police te chuan a pasal chu an ring hlel a, an meituah hawlhna thir tiang chuan a vaw hlum a nih an ring a ni. Mahse, a pasal chauh lo hi rinhlelh tur a awm tlat mai. Khawl hmanga Kathleen-i sam an han en chian chuan chhimbuk hmul an hmu chhuak ta teuh mai a. Court-ah chuan lawyer thiam tak pathum te chuan Chhimbukin Kathleen-i chu bei thutin a ni inring hman lo. Zu lo rui ve deuh bawk si chu an step-ah chuan a tla thla ta a ni ang e tiin thiam takin an sawi fiah a. Kathleen-i tukhuma hliam awm pawh chu Chhimbuk ketin hriam takin a hamna vel a nih an rin thu an sawi bawk a ni. Mahse, finfiahna mumal tak awm lo leh rin thu mai chauh a ni bawk nen a pasal chu man niin lung inah a tang ta tho a ni. Kathleen-i kutah hian ama sam tla an hmu chhuak bawk a, tu pawh chuan lo bei ni ta se a theih tawpin a lo sual let ve ni ngeiin a lang a ni. Chhimbukin a beihna avanga thi lo ni tak tak ta se a pasal Michael Peterson-a chu a thiam lohna ni miah lova tan inah kum riat lai a tang ringawt tihna a nih chu. Kum 1959 January thla khan Soviet Union-a Ural Mountain an tihah chuan college zirlai mi sawm te chu tlang lawn turin an inzui chhuak a. An member pakhat Yuri Udin-a chu a ruh chuk tuahna a chhuah avangin midang ho aiin a haw hmasa zawk a. An tum dan chuan February ni 12 a let leh tur an ni. Mahse, an let hun tura an ruahmanah an let tak lo avangin an classmate te leh an zirtirtute chuan February ni 20, 1959 atang chuan an zawng tan ta a. An zawn atanga ni rukna ah chuan an camp na hmun chu va hmu chhuakin chutah chuan ke hniak pakua an hmuh bakah a piah lawkah pine thingkung bulah chuan ruang pahnih a lo awm reng tih an va hmu chhuak ta a ni. A bul hnai an han dap chian deuh chuan vur tla zingah chuan ruang pathum an hmuh belh leh ta bawk a ni. Midangte ruang hi zawn chhunzawm zel a ni a, hemi kum vek May thla hian an tlang lawnna chuan hnuai lampangah ruang pali an hmu leh ta a ni. Heng ruang te hi an awm dan amakin a rap thlak hle mai a. Ruang pathum te chuan an luah leh an awmah te car in nat taka a sutna ni awm tak, hliam nasa tak in ang vek an nei a. Ruang pakhat phei chu a lei a awm lo a ni. An riahna puan in chu a chhung lam atangin tih thler a ni a. An ruang hmuh tam zawk hi kekawr te nen chauh a hmuh an ni bawk. Soviet thuneitute chuan heng thi zinga paruk te chu vote lutuk avanga thi niin an sawi a, a dang pathum te erawh chu hliamna tak avanga thi niin an sawi bawk a ni. Vawiin thleng hian thuneitute hian heng mite hi vur tawlh avanga thi niin an sawi tlat bawk a, mahse an case tih tawp a ran lutuk avang hian mi tam tak chuan an ringhlel a, ngaihdan dang dang a pian phah ta a ni. An zinga tel ve amah a let ta Yuri Yedina khan a sawi dan chuan chulai hmunah chuan Soviet sipai ten nuclear ralthuam enchinna neiin chu chu vantlang hriat loh turin an thup a nih a rin thu a sawi a. He thihna a thlen lai bawr vel hian tlanglawn mi dang thenkhat te chuan an chung zawn velah serthlum rawng meikhu chho chuai chuai an hmuh thu an lo sawi ve mek bawk nen ngaihtuahna a ti thui duh hle a ni. Radiation hnu hma ni awm tak bakah sipai thawmhnaw them te pawh heng mithi te camp na bul lawkah hian hmuh chhuah a ni zui zel bawk a. Soviet sipai te thil tih a nih rinhlelhna chu a lian zual hle a ni. Heng zirlai te zinga an leader Igor Dyatlov-a nu leh pate chuan an fate thihnaah hian Soviet sipaite chu an inhnamhnawih ngei an rin thu an sawi uar hle a ni. Kum 26 May ni 24 khan kum 32 mi financial writer Ray Rivera-a chu Baltimore, Maryland-a Belvedere Hotel-a conference room pakhata thi a chhar a ni a. Ray Rivera hi a ruang an chhar hma ni riat kal ta, an in atanga a phone call dawn bawh zuia hmanhmawh taka tlan chhuak an hmuh kha a dam lai an hmuh hnuhnun ber a ni ta a ni. Rivera a ruang an hmuhna hnu hma vel an han en dik chuan police te lu a hai ta riau mai. A ruang an chharna in an han en dik chuan in chung lamah chuan a tung zawnga a taksa leng tuak tur awm vel chiah in a lo pawp huau mai a, khawi atanga lo tla nge niang tih erawh an hrethiam lo thung. A hliam te chu a nasa hlawm viau mai a, mahse a tarmit leh a cell phone te erawh Himpialin a ruang bulah a lo awm tha thlap lawi si. Reia in an han dap chuan a computer bulah chuan Freemason an tih mai. Ngaihdan mak ang reng tak neitu ten secret code hmanga an inbiakna ang chi a lo kawl teuh mai a. Film hming tam tak bakah Hollywood mi langsar te hming list a lo kawl teuh bawk a ni. Rivera hi nupui nei lai niin an nupa in buaina an neih thu hriat a ni lova, a nih tum screenwriter chu nih tumin a bei mek a ni. Rivera hi a thih chhan rin dan tam tak zingah helicopter atanga paih thlak a nih rinna chu a lian ber a ni. Chhuidawnna ah chuan a thian pakhat Porter Stansberry khatih laia pawisa hman dik lo avanga police lamin an chhui mek tana hna a thawhsak a. Police lamin Stansbury an chhui takah chuan a hnathawk ho te chu an ka hup sak nan tham a tum hlawm a. Rivera erawh hi chuan thamna hi a la duh tlat lo va, a thil sual tih te a thianpa hian a puan zar sak mai a hlo avangin Stansbury hian helicopter-ah a thianpa hi phur chhuakin a nam thla ta mai em ni ang tih chu zawhna an nei a ni. Mahse, Police lam chuan Rivera thih hun lai vel hian building hnai vaia cheng te chuan thawm ring lutuk report an neih loh bakah an piah lawka luiah chuan ruang paih a rem zawk daih thu an sawi bawk a. Chutih rual erawh chuan hotel hnathawk pakhatin an hotel bul hnaiah chuan hniam tak taka helicopter a thlawh fo thin thu a lo sawi ve mek bawk a ni.